Ole DZ official channel atangin zo mangai ruang abo bung ni na ngai thlang o seni ta thian thumin chutia an thian nu char thar an mu ve tak lawa chuan seni chuan khoya mo peng koi ni lo mo kan tong bor bora kan lo ngai sak ve mi lawani nin thiam lo deuh tak chung chuan a han ti a thian nu chuan peng lo kut kan thlen tir pu khan inunga chi hian a din ring kha ti paina hoi deuh ha a ma se tu man mu chuang ta si lo se ni bok chuan ani chuan a van mak em khoya ma han kal sun na man om bok si lo kan ngak dong ne kan lu san mai don ti na thian te pahni chu han ro na a thian te pahni chuan dar som pahni vel hole dai tum kan ni sia lu san mai ang u ani tlai war tu mani phei chuan adu hun lo lut ve mai ro se lut lai boka ho ma bok chu za thlak tin an lo changa se ni chuan ni apoi chuang lo tunge ni po kon thre chuang hleinem hu lu san mai ang u ma ka hruenga milo zui ngal lo vai ti in ma chu hruai ta a thian te pahni chuan rang takin an zui lut ve ngal boka an lu atanga rei vak lo nuwa chuan khuang pu pahni chuan la an la an zai tran ta min chung zong chunu le pa deuh hlir an ni maya ma se zandar somrik don chuan nula le tlangwal tleiwar tur ho akha tokin an ron in zui lut ta phewa dar som pakhadarik me chuan nula tlangwalin mithin chu an lu khat le mur to maya zan masa ai mai nan zai po an tuya la an lanon sek mai a then thut mun rem fel ve or te ni ma se akal ma so chu mong kham u rin an thu to thunga zan lai dar som pahni rik chuan se ni te thian thumpo an monga kham to in tleiwar tum lawan ni boka monga hol ang mai an ni to ho chuan rot to mai ma se zandang ang lo taka an zai tui ve phian awang chuan se ni ber chuan hla pakhat sale ila ati deuh chen maya dar som pahni le chan ve na inui ro chuan an jun te chuak ta bok nen ho mai an du tlang ta se ni chuan pon a jun na wang thei si baduma ka wazung lokanga ka zun zo kan ho tak to don nia a han ti a thian te pahni chuan wazung ro kan lo hak che han lo ti thuaya ti chuan zung tur chuan se ni chuan badum lam apan ta ni an thut na le badum hi ein hlat lem lo wangin harsal tuk lovin badum chu thleng thei maya badum kong khar chu a hong ngala badum chung chu alo thim veka wangin light on na chu akutin an dap chob rok adap na lama chuan engemoni hi adap fu a phuzok mai nge ma se a phut na lama chuan light on na chu atok fu pal ta hlau mai thung azun pa chuan chaklam pang banga dar thlalang intar in then nol reng mai chu a han mu makateril ru deuh hle maya a chan po light on na azum na lama adap fu pal han ti do nila adap na lai zone le dar thlalang in khaina chu ein hlat dai mai si thli na chemani ange han ti do nila tukverain kalvek boxi baka ai zang zok underpen te po ain khaya an che ei boxi lo a whatsapp message lo thlen vereng boko wangin hlauna chang phe chu a hrelem lova azun zo chuan in chunga alut vele tamai ni a thian te pahni chuan ivan rei an lo ti dun mola an hla sak lai mek chu sa zo lo se hladang lak le ruala chu chuan tumta ni ladangan han lak le rol chuan se ni chuan a bul loka du ti thalakin tar chu han mu zoka a mu rol chuan thil hriat chuan ei tatlat mai chu engdang ni lovin kong laka an nula kalpui kota an mu zo tak lo mel chi khani ti an thret chuak thut mai chu a hlau tangei mai le a thlan phim chuan a ron bol ngal zoya lau chung chuan thlak chu a han en lui le hrama chuta phei chuan chiang tak mai hian thalaka duati mel chuan mitalo sei khum hi a han mule ta ngala rei po en ngam lovina mit chu la san rang kher mai chuta je chuan mule mala nei talo renga a thian nu in kalang uti pa a ngong ron khoi chi chuan se ni lau lutuk chu arak ta chiam maya ni ko relevin atuta der mai chuta chuan an zai lai po chu top lo theini ta hek lo le an boi pui ta lui mai a chan hrial an om si lo a thian te po chu atimang ang tak zetani anti hat thei mai lo wangin pona chuan an zon chuak ta pon bo ruak chu alo vot vur maya thlia thori sunga soi thiam chi alo hian bo ruak chu a engemaw dang lam tlat mai
putluanga chu thlanglam atangin aron lang ve hlol mai boka engti zia nge aron ti thuaya an han soi chuan ani chuan rindan na nei ru ngal mai ni chutia se ni an boi puilai tak chuan tlangwal lian zuala thi thu chu an ron puang vele tatlat mai le chhun lama khan a chiang lo reng ani ma se kha chung te bakin an fe tlat lova a hria piang mai chuan nat lokom lova an thingot mai chu makan ti theu mai se ni la chu damdo in pan pui mai a thang an ti to si a an boi tanak mai le se ni chu an soi har zo mai lo wang chuan damdo in lama tlan pui ran mai chu a tha an ti wangin damdo in lam chuan pan tangala damdo in an thlen chuan doctor le nurse te chuan an boi pui ngal sok soka nakina chun doctor chuan se ni ron hrui tu zinga phanchang de ber chu ko hrang ta a chuti lai chuan se di chung te po an phone awangin damdo in an ron thleng ve chi aboka a then chuan se ni chu an pan ngala apai ro chu doctor chuan a kautel ve ngal thung doctor chu a thungoi vung maya muk takin ai ngai to na sa hle a ko ran te pani chuan eng tak soidon ni moti in ngak lel si lau thong deuh tak si chuan an lo ngai chang dun kara se ni pa phei chuan enge ni thilom zia kapu alo ti deuh sek to maya chuta muang changin doctor chu aron hoi chuaka a o han thian le masate ti a ti chuan uluk takin he thu hi soi chuak ta ni kapu ifanu hian na eng ma nei kan mulova maro chu hetia om chan hi chu aril rudeng dot tu lau em mai nei wang ani hi a han ti a se ni pa le abula thu chu an en he ho a angai na hrelo za thian se ni pa chuan engai soya lawa nei tim ni hello ti wata doctor chu angoi le wangwanga muang chang bok hian o ni e hlauna men lova hlauna ton wang ani kha enge thil hlau chu ni ang te ro chu kan thebik mai lova a thil hlau le a thin ti thong tut tu a mo emo a ton khan a thi sen kal zam a ti boya a thluak le angai tu ana ti cholani ti in han soi fi ale dewa ngai thatu te pani chuan makan ti khera mai se ni pa chuan ani chuan eng thil nge ni tanga yang alo ti le a doctor chuan chu ka hrelo le he tiang thil hi khovel mun danga po le khabua le internet lama chuan ka mu zau thina doctor ka zir kum khan phai a he tiang chi abok hi kalo mu ve to bok atile ta zela chu thil hlau mani em thi sen sang le na dang wang chu ni mi alo mo lau thong ru tak hian se ni pa bok chuan alo ti a doctor chuan tlang takin han soi tamai la a hla om le om lo chu soi thia mahara na dang anga en kol le ti dam dan om lo ber hi aboi thlak na lai tak chu ni de umaya maro chu thile dam thu hi chu pathian thu ni e ati tadu maya doctor thu soi chu lom tur nge lom lo tur hria thiam har ang reng si a reilo te chung chu tu ma tong lovin the me ang mai hian a re tloka doctor chu ron tong chuak masale berin thil mak ve tak mai pakhat om chu he tiang che hian voin tlai lam khan tlangwal pakhat chu an ron hroi luta chu in venga mi tho ni nge a in thriat zong ani le ni lo chu ka hrilowa ani kha chu kan chan thei talawani kha a han ti le a se ni ron hroi tu zok chuan zuala khaimon ni le alo ti zawa se ni pa chuan ani le minat bit don nge in lama kain throi hole mayang ti in doctor chu han rona doctor chuan a heta po ti vak ngai na om chuan lo wangin in du chuan in throi ho theyang aron har huna po om pui reng ula ama in om tir lo top ula a thaber alo ti a ti chuan doctor room chu an chu asanta a se ni pa chuan a fanu chu awa en ve zoka reilo te akal son le tangal maya midange ro chuan an thut bial lai renga se ni pa chuan ngun takin thila han ngai tu a alunga oi thei tatlat lo mai ani pazai dam le thin budut nei chuan a thin rima chuak tatlat mai tunge chuti fakawa a fanu lau le thlabar lo siam tu chu muam ma chon nge ya du tatlat mai tu po ni se engmi po ni se apoi ti lo chu a chung te dangin an hriat chuan an hlau thong le a buina za khu a chu an hlau thong ani se ni te thian pani po damdo in tuala angai na hrelo takin an lading ve renga an pani chuan se ni pa chuan han ko hrang ta a hei in thian nu din mun chu heti hi ni a doctor soi mangin hetia om chan hi chu thil hlau anei wang ni in soya zani na inkal hova achunga enge thleng pakhat ma zeb lovin soir u
in soi du lo vai chuan in tan hian a poi le ang ati bul ta hut mai anni pahnih la chuan engmah an hriat lo thu le chu tiang thil hlom le thil dik lo thleng a awm an hriat lo thuan soi si a se ni chunga po engmah thil dang lam thleng an hriat lo thuan soi tlat mai ma se apa chuan an je pani alarin tlata wangin in atanga an chu atanga hetia se ni om thlenga anom dan zong zong mai om mi alawa soi turin atile a ti chuan a chip chiar thei ang bera an soi po in engmah thil dang lam om si lo se ni pa po chuan makati ve kher mai ma se voi khat dang a soi chu atir le ta veka kong sir atanga nula pakhatin alo zom ve thu bak thil dang lam om tlat lo ma se chu thu chuan se ni pa benga ver ta zara mai in chung an lu dona alo bole dai thu an soi lai ngat phei chuan se ni pa chuan chil thi thladon alo ngai thla a se ni pa in se ni te thian pahnih thu soi angai thlak vek nu chuan a fanu hlau em chu khoilam mi sual le mi hringdam lai pa ngai ni na hreta tlat lo maya chu tak chuan aril ru po te boi hle mai ma se enga tinge a thian te pahnih chuan engma an hlau ve si lo an kal ho veka an mu le to nain ang vek bok si ni chuan enga tinge a fanu chau chuan a hlau tak bik niang le chu chuan a hriat thiam lo lai tak chu ni chu a hriat thiam lo lai tak chu ani ani le nang nin engma thil dang lam le han hlau tur in thre si lawa enge in mu lo le hriat lawa in thianu hian a mu bi kang ama han kal sone mo han om falte mo anem reilo te talpo ti in dil chu takin han jot non le ngata ma se ni thian te chuan chu tianga han om fal hun ani an hriat lo thu bok chuan an chang le bok si a an vai chuan an ngoi wang hloma ma se pakhat jok chuan hon kan tum ma deuh khan bathroom alu jok take chu zong chu ni deuh mai atita a se ni pa chuan are yem malo ti thuaya are lo thu chuan an chang le maya ma se azun zo hnu loka thil thleng ani wang chuan ma se azun zo hnu loka thil thleng ani wang chuan engemaw in zom na chu an nei thei thoti se ni pa chuan a ring thlata adu to ka zo hnu chuan akal san ta ni se ni thian te pahnih po chuan an thian nu chunga thil thleng te thut chu an thathiam lo tak zeta enge a hmu bi ka enge hriat engma an hriat pui si lo engma vak ti then nei to chuan lo wangin ho san mai an tum ta a se ni chung te chuan an du chuan ho pui thei tho ma se a har pol har chu mi lo wang chuan admit an du zoka ti chuan tu ma ho zai rel thei bik pon om lo apa berla chuan engemaw hriat thei in be sein mithin lampan chu atum ru tlat mai boka an thei to pa kal lo tur an ti po in an dang zo to tlat lovani ti chuan mithin lampan chuan akal tange nge a kalkonga te chuan engemaw tak ton be sein a hoi kwal na sa hle maya meiche samsei a mu to phot chuan a en ngun ngal em zel mai bok ti chuan enge zon ber po hre chuang lo chuan akal ta zela mithin ko ta thlen chuan a thim lai dewa ading tarana se ni thian te soi meiche samsei mol mai chuan aril rualu khatlat ani ber mai in chunga chuan mi an tamwak lawa rengel din nuwa chuan lu ve mai thain hreta a ti chuan a thulut ve ta ni badu mot mai chuan aril rualu a ma se han lu le ngal mai chu hre ve deuh si wangin dar kar khate molai chu a thu ve ta a in chung te chu a hoi kwal na sa hle a ma se engma thil dang lamero mulo a topa chuan a in sum zo tangang lo chu zun chuak chuan lamin bathroom lam chu apan tange nge ani ti thei engma an nei bik lo wangin zan rei to taka se ni thian te pahnih chuan hon zai an rel ve ta a ti chuan muang changin an kal du na an thian nu chunga thil thleng chu makan ti thu le enge mu bik le an ti dun mol mola chutia tui taka an ti dun lai chuan an ma ni tok zonga meiche pakhat samsei lo kal chu an huta a tunge ni hrelo ma se chu tiang zan rei to lutuka ma ania kal tamai chu makan ti deuh hle maya engma soilovin an ti lai po chu an top chata ngoi rengin an kalpel ve maya an kalpel don lai tak chuan meichia chu ron hoi chuaka za em mai hian anui ta war mai se ni thian te pahnih chu an phuna sakher mai le engtik lain ngen tlan ti pon hriat ma chuan thui fe an lo tlan man der to a an ha lu tuk chu thohuam huam chungin konga chuan an thudun ta nok mai oi khanu karab zia kha an ti dun mola rei vak lawan chol nu chuan kal le tumin an thowa
an din chu rol chuan an kalna tur lama hmeichhe sam sei bok chu la deuh hleka hian an va hmule tamai le anin pom dun ngal chota an lampanin alaron kalzui birukna hanjong tarwai mai an pia lungrem chim to hnuai chuan an tlan lut taringot maya reivak lawa chuan hmeichhe lo kal ri thlep thlep thom chu an theta an zona ron thlen lai tak chuan pakhat jok phone chu ari tamai chu vele pen ri thom chu are ve ngal chota ranglu tukin phone chu a metlum ngala thom chu the me ang mai hian are vong vong maya thok pon tho thangam to meu lovani chutia reife anom nu chuan an chung lungrem na tlang zona chuan tu ti hriat lo hi aron thori ta hiam hiam mai le se ni thian te pani chu an thidang lo chau tamai hoi chua han mel chau te chu khoilam hi ani taringot mai le an ma ni chu aron mule mulo pon thengam to lova le thil chu aron ti tla era a thori chu aron hiam tial tiala chuti lai tak chuan an thlang kong puya chuan motor aron tlan ta hlau mai chu motor enga chuan thori chu are ta mak mai ni mithin lama ve thung chuan duati pa putluanga chuan phone call adonga pona chuakin avabi a hei duati hi amar kan hmule tlat mai aron tho chuak le an ron ti tamai le putluanga chu alam lo chawani engtin nge ni thei a thina po ni liam to ani si a ma se putluanga phone mang zo chu aron tlan luta an zai lak lo lai po soi set set lo chuan ngai thlate u min ngai thlara u ka fanu chu athilo adam le ban phar chung chuan atita chul mai alom lu tuk chu mit tui tla phungin a phiruai maya in chung om ho chu an phok lek na satamai putluanga chuan an nu chu avaku ngal chuk chuka ani la in engma hre hek lo a ham haina sa em mai bok enge mo sen chu engma zo chen mu mal theilo khop chuan putluanga hlim lu tuk chu a phili a angai na hrelovin a chevel chu an lo thlir thup ringot maya a then phei chuan a tuar lu tuk chu at pha tai mo an ti hiala ma se putluanga chu pa ngai deuh zokin a ron ding chuak thale a phone call don le anin biak dan chu a han choi thuak thuaka ama kan ti in oi turani le ni lo po an thathiam meu to lovani oi me hroi tu te le khotlang hroi tu te chuan thilom dan tha chiang turin phailam chu an han phone ngal lai hloma atlang le thei mai si lo wangin an boi hle a in chung om hola chu an phok lek zo to si an vai boi ta lui mai ni ma se atopa chuan an be pop thei ta hlau maya duati mar aron om le dan le aron thok chu le dan chu an ron soi chiang le ta a ma se ama chu harpa ngai le biak theilani chuan lo thu te engma biak a hriat chuan lo thu te an ron soi ta ni thilum dan chu in om ho hna chuan chiang kung takin an soi ta a rin har tak le oi om lo lutuk ni ma se oi lo ngot le theilo ani na chen om bok sia amak ti bak chu soi tur dang po an hrelo duatinu le pa ta ni ro chuan chu thu churin har sama se oi lo phal che ruala ni si lo an mita tang chuan hlimna mit tui chuna men lovina ron luang chuak ngala chuti laya in chung bo ruak chu soi fia thiam har sakhop ani tatlat mai hodar mai tur nge tlaiwar pui tho tur ni ang ti chung chang te chu khotlang hruai tu te le oi me hruai tu te chuan an han rel hova ma se ro han rel dan po thiam har san ti khop mai adu tan hon maya a thei ro chuan om pui mai chu an ti thuta ni thalai lam chu an hodar ngal deuh duaka ma se thenom khoveng nu le pa kumu palamero chu amoi tok an la om tho mai thilom zia hrelo chu an zo hloma ma se a chan na ero tu ma ain pe theilem hleilova se ni thian te pahnih chu hlau hlopin in an tlan thleng thei ta rama in an thlen rual chuan an thian nu se ni number atang chuan call an dong zom hal zata atua ma chuan phone chuan langam ta tlat lo mai an phone chuan switch off ngal maka chumi zan chuan chin khat ma ching lovin an thutlai war dun ta zak mai ni se ni pa chu putluanga te in atang chuan a chuak tanal nala aril ruwa afanu hlau em chu tu dang le eng dang ni lovin duati nge chu ani aring het mak maya chutia duati athile lo tak takani chuan afanu po chu azia omaring tlatani damdo in awathlen chuan se ni chu arin ange in alo har chuak ve chi aboka afanu amu chuan alom hle mai ma se aril ru le a hriat dan chu soi chu mai ala tum ri lova se ni chu an kil bial laya
ma se an biak na le an zo na chu pakhat ma chang ei lo hrim hrim amit menga chuan hlau na le makti na hi mu theina langa midang in an zo luai luai po in tu ma chan tum na reng nei tlat lo hlau nei ti hriat tak mai hian amit meng chu a oma zon nei ni om tak hian a hoi kwal hru hru thin boka a chung te chuan an thiam lo tak zetani ti chuan in lama an in phur hong ta a chutia putluang ate chung kwa le an leina hnai zual deuh khotlang hruai tu te le uai me hruai tu then khat te chau anom to lai chuan putluang phone book chu aron ri le ta putluang chuan han chang le wata ngun takin an lo ngai chang thap loma putluang amit meng le dan tang chuan thulom lam adong lo ti hriat le mai an khotlang hruai du pakhat chuan putluang phone ken lai chu khoimo ke man kalo be ve chinange ti in alak saka ti chuan ama nen chuan an in beta ni duati maron omle chu abo le to a thopo omle to lo ti thu hi an ron tril le hi lo ni a zo mangai thi dan le achunga thil thlen dan chu makan ti in an thiam lo hlom hle maya be seina sang takle lim taka dar kar ni vel an lo man to na chu boruaka atham ral le ta atam jog la chu an lo ho zo vek man to nen an buai na chu athu ani tak zetani seni pa chu in lama ho ve ngal mai lovin an veng chunga thina omna mun pakhat jog lam chu azana zanin apan le ta ngala zuala te ina thlen chuan mi pon lo than hem khop maya duati thi le lo thu chu an lo hrevek to hloma mi makti le soidu em mai ni le ngala chuta rei vak lo thut nu chuan athile to ti thu chu an ron soi le ta duati thi na chuan khotlang avati boi zo zai ta em ole khati zong kha zo mangai ruang abo bung ni na chu lo ni le ta a bung thum na milo ngai chan sak le vek don nia